In dawn ve thin em? Ka len rual duh te u, kan vang lai ni le, kan that lai hun hnu hi. Mual liam le mai turan ni si len rual te u. I am ang aw, vang lai ni kan nei chung. Awle, vawiin hi ni 11 thlariatna August thla kan lo thleng leh der tawh a. Tichuanin vawiin hi ahh thawh leh ni a ni a. Hei helam mualah hian Pu Chhara te awmna mual lamah hian kan kal dawn a ni. Hei kan chawhnu kala umm an awm tur a ngai helam mual feh ho hi tunlai chu ram hi an riak nasa a kal sual lo tur a in ngai ila sahbawn leh calendar te pawh theih chuan kan pe ve leng a helam mual hian la dang mumal lova chawhmeh bak kha chu chung vel pek pah chuan kan zu tlawh leh lawk dawn a ni umm vawiin chu biate lo pui lamah kan kal leh ang aw le kan kal tan tak tak ang kawng hi an lo lai thla zui mai helai hian helam mual ho hian helai hian peng a awm a helai kan peng thla dawn a ni tihian helai hian lirthei dan an lo siam a nuam khawp mai saw lam saw chu kan kal rih lo ang a helam pu chhara te awmna lam mual hi pu tlana te ho awmna mual lam hi kan kal dawn a ni tah hian peng a awm a kan chhuk thla ang. Le, biate lo pui lamah nuam dawn. Pengah hian chhuk thla leh phawt ila. Hei kalkawng an chhuk thlak nan lo sat fai a nih hi. Kal pawh nuam khawp mai. Saw lam saw mi tam zawk awmna lam kha a ni. Hei helai hian zu luh thlak hi ngai a chhuk thla zel ang. Kan lut thla leh ta helai hi helam mualah chuan hmasa ber a nia helai lo lo lang hi hei bekang te an lo ching a kan kal lai khan kangvar hun lai mangkhawh hun lai kha a nia tunah chuan hei thlai la awm teuh tawh mai bekang te pawh helai hian peng hi awm a thlang lamah hian hei. Hei hi Putlana te lo awmna lam kha ania kawng hi tihnim deuh a nih hi he lam mual chung lamah hian kal phawt ang Pu Puia te Puia te lo a ni a saw lai sawn thlam kum tir lama kan kal khan kan chawl tawh a a tho veng em em leh nghal a helai hi. A tlang sang lai tak a ni bawk a nuam khawp mai helai hian sawhthing an lo ching ni hei en chiang lawk teng a hrisel tha hle mai hei hring hlup mai hnah te hi e khi vawiin chu khua tha bawk a hawi vel pawh nuam dawn e e hei meihawl an rawhna. Ani hi pu pui hian meihawl hi lo rawh nual tawh ni hi buh hi an tha tawh khawp mai hei sirah hian maipawl lo awm bawk a helai hi maipawl eee bekang te buh a va lung la thlak ve buh lo lian tawh a. Khulaiah khuan Putlana te nupa an lo che a ni khu khulai khu khu hun vaimim hmun kha nia an kal loh hlanin an lo seng a tunah khuan an bei leh dawn a hna an lo thawk mek a nih khu. Khulai khu khu kan hotupa Putlana nia thlangah khuan an lawm rawih te nge ni helaiah hian nutlangi an lo thawk mek a ni khu. Saw lai saw Pu Asanga thlam Pi Vanravi te thlam kha a ni. A hei hian lang fiah lutuk ral lehlam helai atang hian kan sawi nawn lawk ang tihian a tawn tirh lam atangin kan thlir phei mek a. Khi ti lai lang loh ah khian vau chhung vau khian a hliah deuh a pu chawngliana thlam a awm a ti hian helaiah hian pu saikhuma te umm pu lawmsanga a lo awm leh a helaiah hian lang loh ah hian tuna kan en lai khi pu rosema thlam a ni a tichuan helai mi hi pi vanropari pu asanga te. A piah leh deuh a pu pa hlir a, pi chhani te an lo awm phei leh a, khi lai khian pu biak leh awm pawh an thlam a lo nei tawh a nih khi. A piah pu siam mawi te khi lai awih tlan lai hian a awm a, khi lai kham hnuai khian pu khawpuia te tichuan hetah kawngkam heng lai rangva a chung rangva teng te hi heng teng te hi umm pi thartei a ni a, pu hmachhuana. Pu Thansanga te helaiah hian Pu Patea veng thar pa tichuan Pu Nema Pu Parmawia te khi ti lai khian an awm leh a khi ti lai khianin ihh numa hmuni Aibi veng Pu Malsawma te thlam an lo nei bawk a helaiah hian. An sawi pathar a thlam a lo lang bawk a ni hei an zu kal tawhna kha ni pawh tomato an hralh teuh teuh tawh a tichuan a piah leh mual lamah sawnin umm pua enga te ho pu hmingthana te tichuan kawng chung lamah khian khi pu thanghluna te ahh I_B veng Umm I_B veng lam tunge a ni aw I_B veng pi thang mawi te thlam a lo lang bawk a ko zar te te kha helaiah hian Bukhana te Pu Lalpianga Bethel veng chutiang chu a sawi hriat ni lo an tam lutuk helaiah hian tuna kan hmuh theih chin intlar tuar hi an ni ta a ni. Upui thlamah hian lut lawk teh ang helai kan dah chhuah hma hian an feh lo a hei zam zo hi a eng leh a sen chi a va ngah ve lah hian nakinah par tep tawh hei mawi dawn a ni aw. Par chuai mai dawn a ni helaiah hian. Umm helai thlam atangin hawi chhuak lawk ang. Eee va lung nat thlak ve. Khua thiang si hei. Buh karah hian zam zo te awm leh nghal helai hi. Lung nat thlak. Pupuia buh hi. A lian tawh em em leh nghal a khutah khuan Pu Chhara te thlam a lo lang a mahni pawh ram an riak mek a hei helaiah hian thlang lam kan hawi ang Pu Tlana te thlam Dinthar veng pa ral lehlamah khuan an thawk an tih tawh kha khutah khu bung tau tau mai a boruak hi thiang siah hawi van nuam ve fiah kuk mai. 4K hlang a ni 4K hlang fiah kuk mai a ni a mawi lutuk ti hian maw biate ral vawng mawng kang a chul zawl thla kha a ni ti hian lang chiang khawp mai ehh lo lan thlak ve aw. Fur khaw thiang hla rawn lang. An zai mai dawn mi? A lung dan thlak lutuk. Khulai khuan put chhar an enge tih meihawl a thur nge khulai khuan a awm a awmna khu a thlang tuk a lang fiah thei lo. Lehlam pang saw zoom leh lawk ang hnai deuh ah kan en lawk ang aw. Aw la tisawn lang chiang. Pitlan chhungi thlam mual pawng taka thlam lo lang saw Pitlan chhungi IB veng nu chumi thlam chu ni ko Muanpui te thlam a ni a, a piah Pu Khana te ho te Pu Biaksanga kan pu te ho thlam kha nia len lam umm eee ding nen thlak helaiah hian Pu Chhara thil tih hu kan en lawk ang hei Pu Chhara thlam a nih hi. Khu khu ti lai khu eng nge ni tih ni aw bag nen khuan a awm a nakinah kan za chhuk chilh ang umm ti hian kan lang fiah em aw umm a hnung lampang khi lan tir kan duh a kan lang lawk ang khi lo thlam a lo lang tuar mai hei kan hnung ami hi chu pu pui te thlam a nia eee hei. A nuam lutuk 4K hlang a ni vawiin chu ro mai awm bawk si lo va a boruak hi thiang nuam bawk sia nuam tak a ni lo kal ve teu a nuam tak a ni nuam tak nuam tak um kan kal zel ang he lamah hian kan kal dawn kan chhuk thlang put chhar a thlam kan zu pan dawn a ni aw kan kal ang. Hei kan chhuak chho hlawlh ah helai hian office na hmun kan hmu a eeee hei hi sala engtia tih chi nge ni duain AC awmna hi hnuai mah mah deuh hlek a hei chung lamah hian hei sangha dil an siam nge maw le aw neitu te hian ka tia en chiang teng tui tling puau lo maw a tui tling leh nghal khu. A khai helai office an siam dan hi a lungawi thlak zan lo deuh chu ni e hei hnuai lamah AC awm tlat tiang te chuan live thu thei dawn umm hei thlam kawt mai hian a awm bawk sia buai thlak engpawh ni se kan chhuk thla ang hei thlam bul hi nakinah mawi dawn lutuk sairang par te. Zamzo a eng chi a sen chi te e an thur an par phei chuan mawi dawn ni aw buh kar hian kan chhuk thlang helam hi pu chhar te thlam lam pan thlak na kha nia a lunglen thlak mai mai ve a ui hi ni mai ui nuam tak a ni nuam tak. Eee khai turu tak turu tak fiah kuk bawk sia maw mahni chauh han kal nan pawhin ka ui thian ho hian an kal ila eee nuam dawn lutuk a boruak hi maw khi sial ho ka lo lang ut a khi lah hian helai hian biah te kha a nia eee hei hi ni kum chul lam kha aw pu Johana te thlam awmna lai kha a ni. Lungphun mual liam chiah kha a nia hei buh hi lian a ni aw tawh a ngarawh ka lang ve chak tlat a nuam lutuk a ti hian ti hian kan ti lawk ang hei ka hnunga hi buh a lo lian tawh lutuk kan kal lai kha chuan mangkhawh hun lai kangvar hun lai kha a nia ih a kawlh vek henglai mual hi. Buh khan tuh chauh a, tunah chuan favang ni tak tak hun kha a rawn thleng a, nuna ti hlim lutuk a ni hei, a nuam tlat. Helai hian mai an te pawh an ching a, chahalna ah hian eee hei a buai vek theih, a boruak hi a danglam lutuk a, umm tuna tawngkam takin relax rim ka hria an tihna hmun ang kha ni maiin ka hria hei. A boruak hi thiang sia nuam lutuk a, tunah hian chawhnu dar hnih bawr vel, dar hnih leh tlem bawr vel a nia, a boruak hi a thiang nuam lutuk a, lang ut mai bawk sia saw, ral lehlam te saw, a nuam em em hei thlifim hi rawn tleh heuh heuh bawk sia, zo thlifim a nuam lutuk. Kan kalna tur hi hei tah hian. Kan kal liam dawn ni, helai thlam lo lang hi Pi Zenu ni Zawlbuk veng chung ka naupa te Rinchhana te thlam kha ni a sak ve kha ni kan kal hmasa khan lo sa nasa khawp mai. Engpawh ni se kan chhuk thla zel ang khutah khuan kan chhuk thla dawn. Eee khai lo zawh boruak lo zawh boruak neih a chak awm tawh khawp mai. Pawh ni se vawiin chu video siam kan kal a. He lampang muala awm ho hi kan tlawh dawn a, kan chhuk thla phawt ang a. Pu Chhara teng te khu kan zu be dawn a ni. Kan chhuk thla zel phawt ang. Lung len thlak ve aw khai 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 khai. Hei kan chhuk thlak thui hmain helai hianin inhawi kual lawk teng helai mual pawngah hianin buh vek an hei buh vek buh vek buh hi a rawng hin ang lo helai hi tha lai deuh hei hring tak tha khawp mai an chhuk thlang ah hian ka naupa te thlam hi an lawk ang enga tinge aw a khai aw ka naupa chu le e he thlam hian a pu ngai nih hi hei a bang hi AC hlang buaithlak lutuk hei hi buaipui vat a ngai ka naupa hi a feh leh vat a ngai nih hei e khai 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 le a neitu ngai tlat mai bang hi thawm that deuh te pawh ngai nih hi e eng pawh ni se tun dinhmunah chuan a tha phawt e umm le kawngah kan chhuk thla chhunzawm ang helaiah hian chhuk thla chhunzawm dawn a ni. Chhuk thla zel ila hei thing bul an tih ang khan hei bul chiang khawp mai thing bul thing bul bul he thing bul bul a ni pu chhara te lo chhung an thleng dawn a hei hian mahni sawh thing nge ni aw a tha ve. Sawhthing hi an bei nasa khawp mai a keini lo fan danah hi chuanin a chip chiar zawng zawng kha kan sawi kir kir lem lo va a hmuh nama lo buh hmuna kal te hi nun hi ti hlim a ah miten kan hlut a. Mizo nuna bet a ni bawk a, a hmuh lama thlai te lo lama mi chetla han hmuh te hi nuna ti hlim a, hmuh nuam em em a, an han tlawh thin a ni ber a, hei helai hian behlawi kan tawng tui lutuk a, kan kal kan tep behlawi te a nih hi tha ve e bawkbawn te pawn lo rah tan helai hian mai an te. Vaimim te pawh en buh te pawh an lo lian tawh kan kal hmasak kha chuan heng lai te pawh hi an la kawlh rul kha a nia tunah chuanin an lo ding khup tawh mai hei helai hian bawkbawn a lo sen teuh mai a thlam bulah hian hei. Bawkbawn a lo sen teuh mai. E bawkbawn a ni lo. Chang eh sam tawk mawle bawkbawn emaw kan tih ngar ngar chu le a hnah hi an ang lutuk a. Umm hnah sin te kenah chuan par chuai dawn a ni. Hei helai buh karah hian leng ser te pawh an dah a. Eh hei an thur la kher te. Thlam an thleng tha ta nuam leh dawn khawp mai thlam chhungah hian lut nghal lawk ang saw lai sawn neitu te khan thawk ah an awm lo va kan lut tlang daih ang an ni chu kawngka pahnih hi an nei a kawngka pahnih an nei a atang hian hawi chhuak lawk ang saw lai sawn neitu te an thawk a saw. Umm a hmuhnawm tlat vawiin chu fiah kuk mai e khulai khuan uma awma te thlam kha a chunga lang a tlem te khu umm buh te pawh an lo lian tawh hle mai kan kal loh hlanin umm khi lai hi kan chhuk thlakna lai kha a ni. Khi lai atang hian kan chhuk thla a, hei a zawthlang ve viau nia, bike kan dahna phei chu khitah thlam chhak daih ah khian mual chhak daih hian a ni, ke in chhuk thlak ve deuh ngar ngar kha a ngai a, aaa a fa vang ni ruih tawh mai umm. Helai hian Pu Chharte nupa. An nupa in an thawk a hna an va phei lawk ang. Meihawl an buaipui ni hi hei a meihawl a zawngin an lo thur teuh tawh alawm meihawl te pawh hei mai an te chu va turu ve hei umm va hausa dawn ve aw hei meihawl hi millionaire an ni dawn nih hi millionaire hei rangkachak hlang eee tha nia an ni hi chu e din chhuah chiah an hma bak tawh ti hian an ding chhuak char char bawk a inriak mek a a inzah nge in thur theih dawn a hotupa i beisei te sang em. Sawmthum vel a nia nga. Eh eh tam lutuk alawm khu. A ai mi tan pawh ai tham chu ni hrim hrim. Ti hian an thlir kual lawk ang helai atang hian sawntlung pawng atang hian an hawi kual lawk dawn ni. Hmuhnawm tak a ni thiang kuk mai sia khua lah chu. Ah hotu pain hei le a rawn bun leh dawn a mai hawl thur ha ri rum rum mai sin en nupa in min riah a nge nimin ah min luh tun kar te hi in tluan leh dawn em tluan ang a a va rap thlak em umm. Pu Chhara te lo lamah kan chhuk thla a vawiin chu hei khua tha ropui mai si a niminah an lo riakin an lut a tiraw tunah hian meihawl hi an nupa in an lo thur a meihawl hi bag sawmthum vel a ti a ni kha vel chu aniang a tiraw bag sawmthum vel a nia an thawk nasa bawk sia hei ram an riak a. Sahbawn kan pe ve leh pah lawk dawn a ni, milo dawn sak se la. Umm kan zin tawng fuh ta vawiin chu a inchi bai leh ang. Faina sahbawn. Faina sahbawn kha a ni tawp mai a ni. E calendar kha pawimawh riau bawk a calendar hi kan pe ve leh dawn dawng ve leh nghal lo lo se la. A va ropui thin em. Calendar hi kan lo inphawrh lawk lo a an pharh leh hluai dawn nih hi umm calendar hi camera lam saw ti khan in hawi dun teng te khan a fiah deuh ang hei hi an dawng ve leh dawn a ni pu chhar ten thlam a tar pawh tangkai lo na lo kal ve la hotu nu kha ni e lo kal ve teh Calendar hi pu chhara te kan pe ang an nupa han lo dawng teh se lehlam lehlamah han vuan ve reh reh teh se tikhan aw saw lamah sawnin nizat kha kan zawt nasa khawp mai a kan zawt ve leh lawk ang vawi khat chu vawiin hi ni engzat nge aw engtik thla nge han tih vel khan sawi reh reh teh ule August thla nia Vawiin hi thaw leh ni nia kan pui deuh mai ange thaw leh ni nia ning zat nge le August thla thaw leh ni nia oh ni 11 ni 11 ani ni 11 chu an pa in lo kawk ve re re ang vawi khat na ni helamah nakinah pawh khi in ri te khi hrilh miah loh ula kan ti leh dawn nia khawi lai maw kha kha maw aw e aw an ring dik e a lawmawm thin hle mai hei. Fela sa rah faina sahbawn an fai tawh dawn a nih hi. Sak deuh tlat zel tur a ni. Faina sahbawn tih kha maw. Kha kha hla kha pawimawh lutuk. Pawimawh lutuk. Kha kha thil tam tak kha ti thei a maw. Tuna kan dinhmun aia sangah min vawrh thei faina sahbawn hian. Chu chiah chu. Nakinah tlai lamah te chuan rimtui vang vang tawh dawn asin tawrh. Fai vak bawk ang a. Kha ni daih mai a ni. Nie thingpui kan in dawn a thlamah an phei dawn a ni buh hi nalh khawp mai ni ti zawng hian a rawn chhun bawk sia ni hian hei nalh siau siau lutuk kan kal hmasak hun lai te kha chu kum tir lam tha lai daih kha a ni a mangkhawh hun lai kha. A in ang lo tak a ni hei hring dup tawh mai maw thlam bul vel pawh. Bu tet lai khan eo vawi khat kha chu eng kal lo mai thei umm chu chutiang vel chu ni ang tui pawhin nuam tawh khawp ang a tunah chuan tiraw a ri hum hum mai hei he lamah hian vau lamah hian chu kawr a awm a luang ri hum hum mai thlifim hi tleh heuh heuh mai helaiah hian thingpui sen a in dawn a ni. Zopa thingpui sen hang kan in dawn nih hi Pu Chhara pawh heta hi awm hmun an rem fel sauh sauh a meizial pak laih hnuah han in ngei ngei tur a nia chhak lamah kan chho leh tawh a khulai khu Pu Chhar te thlam kha a ni a. An buh te hi tha ni hei vaimim te hring hlup mai ni hetah te hian kual rui mai helaiah hianin kawng awm chho a chhak lamah kan chho ang Putlana te thlam awmna lam kan pan chho ve leh thung dawn a ni tin khan helaiah hian kan chhuk thla. Khi ti lai tlang pawng atang khian helai hi sang phian leh nghal a hei awih lutuk a ni khi lai khi maw thing bul bul a lo lang e khi thing bul bul a nih hi thing bul bul chiang khawp mai helaiah hianin kan phei anga nakinah a ngaiah helaiah hian kan let chho ang. Khi lai kawngah kha chuan a hnim deuh hlek a chho peih awm vak loh saw thing te an tha ve an tha mang e aw Putlana lo chhungah kan awm a helam kal hi chu a zu hran pa reuh lutuk a inpek viau hi ngai zel a hei mual hran daih ania lo hmunpui chhung tak tak tam zawkin an neihna kha khi lam khi ania an tlan phei fo na lam zawk kha helam hi hran pah hian a awm a khi buh hi. Pupui te buh hi tha khawp mai hi en chiang lawk ang aw le ni helai hian a rawn lang a tlai ni ni a rawn chhun no ser mai a hei hei hi tha khawp mai puia te buh a nia eh karah veimim te pawh a awm a a van nalh ve khi te thli rawn thaw hem hem mai. China kan chawlhna kha ni khi lai thlam khi tha khawp mai buh aw lai panga saw nu tlangi te an lo bung a hei hei hin thlam a nia kan va kal tawh a tha lai khan kan va phei ve leh ang ral leh lam daih hian awmna lai hi kan chho kai thei ngem aw umm khua lo dur leh ta tlai lamah ruah sur leh mai thei a ni khi ti lai khian an nupa in an lo thawk a khi hlawhfa an la a hei thingkual pawh kan hmu leh tawh e thingkual kual tha ngeuh ngeuh a nia an ni hian tomato te vaimim te an ching a. Tlang bulah hian buh tlem azawng chu an ching a. Hei le. Helaiah hianin an kal ang. Khi lai khi ral lehlamah khian thawk a. Chak lamah hian in chho teh ang an hnathawhna laiah hian heta in kawng awm thla zui mai a kan han chhoh chilh dawn a ni. Umm helaiah hian kan lut chho ang. Helaiah hian hero umm e mami va tang ve chau tem chau lo maw e kha tai tek mai lo kha i thlan tui far te kha hre rawh le umm e hei hnim tawm te in han paih fai bawk a ni maw a han ropui ve aw khai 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 e hei nunthang pawhsi hi dik lutuk. Vei lamin a inham tang bawk a umm a hrim hrim in hei form ang deuh ni maw in awm vawiin hi aw form ang deuh in umm umm tawngkam i van thiam em em He kan hotu pa hi hei an talna rep rep ve pu tlan a hei vai hlo te dah ami um um tha lutuk ringawt chuan tunkar chho te riak leh ngar ngar mai dawn a um e Korean hmun leh tur maw e heu saw lam chu Korean rim a nam leh vung vung dawn a nih chu um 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 e khung te pawh hun nakin ah la buatsaih ang a um um Tomato hah kar hmasa khan kan pawl thla. Tikhan a nalh lutuk ringawt saw a background chhum nen sawn. Sawn tham piah vel saw kan tan leh mek a tomato lam chu kung sang khat vel bawr chu kan phun nung leh tawh a. Hemi tomato hlui awmna hlui hi Korean ah kan tiang a he lam a chhak lam hi changkha te. Thlang lam hi be rul maw? Umm. Tomato kha patlan engzat nge quintal engzat nge thar ve reh reh a tun tumah khan? Quintal A sawi chi em? Sawi phal em? Tam pawh kan thar lo. Umm. Eh so a ram en en sawnin thar nual turah ngai tawp mai ang aw. Ani hi chu a hausa dawn. Tunah pawh hian hei vaihlo hi helam mualah hian tlar leh a nia. I hlawhfa te hi lungawi maw hei? An chak thai ti em? An chak khawp mai. Umm, mahni tawk an tawk veng vawng bawk a maw? An fit zak mai. An tha hi tha zek a nia, an pian en ang hi ni lo maw? Hei nun thang te ho phei chuan tha a ni helai hian ho hriat chhung hi kan u ngawi ngawi a nia hei a helai pang te pawh hi awm bawk a khu tak ho nutlang hi hotu nu umm. Tomato vul lai te kha lo kal a tha tur hi a nia. Nia. E nakinah kan la intawng fuh leh mai ang. Zam lo phawt ila maw? An dam tha ila. Kan thlai tih vel tum te hi kan tih puitlin chuan a hmuhnawm khawp ang. Hemi kawng thlang phei zawng zawng hi ni hawi kan la dah dawn bawk a. E heng lai zawng zawng ah hian. Chuvangin kan ram pum hemi tin thum hmun zet zet ah hian a chi hrang hrang kan dah dawn ni mai tin. Hela mual hi Kal zuf pan hran pa te hi ngai ve reuh tlat a thin a, nakinah intawn hun remchang awm mai ang. Ni e. Umm, Patlana hi hnan thawk buai bawk si a, sahbawn kan pe ve leh pah lawk ang. Eheu, kan va lawm. Ti hian mi lo dawn sak lawk mai rawh se. Kan va han lawm thin em. Umm, sahbawn kan peng a, aw, bye bye ti zawng hi kan pe mai ang a. Tichuanin, umm, Patlana te calendar leh sahbawn kan pe ve a ni. Aw, tangkain lo hmang ang. Awle. A lawmawm hle mai. Umm. Awle.